Hemi bill chungchang hi kan lo tlem azawng ka vei zawng kan lo sawi ve deuh deuh ang a, a then chu Mizo hmeichhia hnam dang pasal a nei tih a an tam tawh em em ta a ni chu. Ka intih hmuh leh lehlamah chuan keini te chu Mizoram North East State ih North East ah pawh tribal kan eh kan nia economy hei ah duh angin hma kan la sawn chak lutuk lo a nih chu keini angah chuanin hei a then a zar hausa tawh lutuk ang chi ang chi te ho ang chi kha chu tribal quota hi hetah veng thla ber tak tak hi a lo awm ih khatah hianin bill hi pass siam nawn leh se umm hetah khatiang a hetah kan ST quota tribal quota khatiang a a rawn chhuh vek kha chuanin ih ah lehlamah chuanin ah hnam dang pasal an nei nih chuanin ah eng nge entirna hmun hrang hrangah awm kual an tam tawh tuk an hausa lutuk tam tak maw thleng sang lutuk kha ang chi ih sumah lutuk leh eng nge black money ang chi eiruk corruption chungchang ang chi kha a tam lutuk ta hei hi recommend amend deuh a la ngain ka hria kha tah hian limit hi siam se ST quota hi min rawn chhuhpui vak lo se tam tak hetah vel tak tak thenkhat an awm a chutah ah chuan ih hemi chungchang hi chu ih ka ngaihdan a nia ka lo aw ka sawi ve phak chu awm lo a mahse angin umm kha hei hi en nawn leh se revise leh bawk se ih ka tia ih a limit chin a boundary set che hetah keini hetah veng tak tak kan la awm khatiang ang zawng zawng rawn chhuhpui ang chi ang te khatiang eh ang ang kha chu ih leh tileh chu serhmun dang pasal nia hausa tak tak an tam lutuk ih foreign lama account bank account hrang hrang hriat ang chi khatiang ang chi te ah account eh account thenkhat eh kan sawi vek ram lo thil tam tak hi kan kan hre ve vek tho ta hemi bill hi en nawn se ka duh danah chuan hemi bill hi pass ah revise leh se khawvel kan tribal quota hi min rawn chhuh vek hrih suh se. Rev. John Raldo Sanga'n kum 2026 atanga 2028 chhunga Central KTP hruaitu thar mipuite hmelhriat tirin hruaitu thar hlanna hun a hmang a. Central KTP leader kal chhuak Rev. H. Lalawmpuia'n Pathian thuchah a sawi a, inkhawm banah fakna inkhawm neih chhunzawm a ni. Information and Publicity Sub-Committee in an chhinchhiah danin Conference tiak zan Nizanah Vantlang Pathian biak inkhaw lam an pan hlawm a, hriat theih chinah kawng lakah scooter pakhat che sual a awm a, hliamna tak a tuar lo nia thudawn a ni. Information and Publicity Sub-Committee chhinchhiah danin KTP General Conference a palai riak lut leh chhimtu palai zawng zawng chu mi singa sangthum leh zaruk sawmthum kum 2026, 2027 chunga Central KTP budget atan cheng nuaih sawmkua pathum singa Pass te, ruihhlo do kawngah chak zawka hmalak te, ruihhlo dona kalpui mek Street Ministry neih chhunzawm te, pasarih 2028 chhunga kumpuan thupui atan Christian thalai leh Liberal Ideology tih thlan a ni. Kum 2026 atanga 2028 Central KTP Leader thar chu Rev. Doctor KM Vanlalpeka a ni a, Rev. Doctor KM Vanlalpeka hi Upa KM Lalzuala leh Pi Rohnuni te fa naupang ber niin June ni sawmsang kha zakua sawmsarih pakhat khan Khawzawl Zaingen vengah a piang a, kum sanghnih-ah Pro Pastor atan lak niin Lawngtlaiah Pro Pastor hna a thawk a, kum sanghnih pathumah nem ngheh a ni. JCB lei.